ai thua mà lo kal lo la mua nia la chiao thì khóc mày cái zin san don xia rem chin hi kan da thalo ka nge ino riak do dem thật chứ ai voi na kan rem chin cái zin ha kan rem chin nia bathara kalanga pa kan khoi hek me ngama ting bui thịt chắc anh lâu in nghe lom hey tôi ai bukola nia hey valde cement an lo chok me ka a phe zuk lawang chu mo lu ti hai lawang chu mo hian YouTube search in sakchin han da that nan den tha em ti ka chua ka min an lo en lo emo tangkai em ani het lam hi le lam bathroom tur ani a chuan wena super napier natlang kan ne khumuan ten kum thanga super napier lo phun mek boka chu zing dar ni vela ka thawa dar ni vela ka mo zing dar ni vela dar li vela go kulan miron eng lo le se eng mai te lokwa hetlam lu di du bur khop ma ni lengin eng lo a gan lo da thlenge